Hey kan huang hian ti sat moi tak anunga hian savom lem chuanga thu siak poi dam pa savom ti ania hi kan han siam chan chu assembly budget session a thu in chu min kan chief ministerial candidate anti pulal doma ZPM leader chuan dam pabial ni puiten du ta kan khantin kan bial tu emele pular in tluang sai lo chu parliamentary language session chu tong kam man om kan ngai lo dam pasavom tia a ko chu kan du lo hle a kan du lo hle rualin lungoi lowa lalohin lom takin adu piang hak theiturin he dam pasavom ti sa thi kan voine hian kan tlang sak ani